voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu C.Sanga vana duai chuang e ti hla sakha guitar perhdan kan zir ho le hela hi e in kan langa sanga di aniama i chuan E7 kan hmanga A7 hi kan hmang tel zeu bawk chuan he hla po hian strumming pattern chikhat kan nei lenga chu chu tiang kan strummang down down up up down up tikhana down down up up down up vana duai chuang e hring chan chung tikhana hla pumpui kan strum leng a hla meling karam play lenga uluk den ulo ngai thlale don nia Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ